Kapian nei na hian kanom rei hlea karol thar chua thlengin kanoma khaina kanom chung zong khan voi tam tak thilpa ngai lo le ambikin mi tuine mo phun ser ser chunga min au thom hi ka hrengun khop maya khain kha kapa saknein sangkha zakwa somriat vela an sakania tuma ami cheng te zinga thiemo mundanga kan chung te po ron boral anom lova kanin bulvela mi ten an soidanin man lain kanin huna chuan Native American ho an lo cheng to thina ni ome thil thleng hi tam tak soi tura oma ma se tun tuma hi chuan pakhat makati em mai karon ta lang don ani kumsom pathum vel kan ni to hnuwa kanu le pa chuan kaunau pa nen chau chuan min jin bo sana kaunau pa hi ke ain kum ni velina upa school bana in ka thlen hnu darkar ni vela ka u chu inaron thleng ve chau thina kanau pan deuh lai le kau pat hnuwa thleng hian heina hian thil tam tak ka tonga ka school bang keima chawa heina kalu te hian hlo na yang mai hian ka sam te hi ading le sio mai thina ni khat po ka uron ho ma chuan keima chawin ina chuan ka lo om lea in chung khoi molaya chuan phun thom ka hria chauka chemte chulain ka hlau hle chung chon ka jong kwal vela bathroom kalu hnuwa chuan ka chuak ngam le to thlat lova ka chua hoi chuan tuema mudon tlatin kain hria ni ti chuan ka uron ho ma chuan bathroom a chuan ka tom tareng mai ni khat po bathroom a ka biruk le lai chuan ka uron ho thom ni om tak chu ka hrele ta bathroom atanga chua ka tum lai chuan kan sitting room a chuan tuema tlan kwal thom ka hreta tlat mai le garage lama tang chuan thom chu aron chuak bok nen kau chu ani thein ka hrelowa kau chu phone chuan ka ba beta top maya ani la chuan aron la holo tho chu ron soya kanin biak lai chuan thom po chu ato ve ngal chat mai ni chu kau bula chuan iron ho ma chun ka chuak ngam to lo ka ti top maya ani chuan karon ho thwoyang tin phone chu ada zui ngala phone kan da hnu reilo te a chuan thom bok churan om le ta lukham thu thlenga mi le bungro then khat chu ain da sang nuai don ni mai hian thom atang chuna hriata tin kanui chuan mu an nei ti hriat de mai hian about tur mai boka keila chuan chemte hum chung chuan hlau lek for chung chuan thom chu ka ngai thatop maya minute somaliam hnu vela chuan ka u poron thlenga bathroom atanga ka chua chuna makkating ei mai engma thil handang lam e om lova kan uin makti hmel dewa alo hoi a hu bak chu engma danglam ka va mulova he thil kan ton na in hi ke point ka chua san towa khatiang thil ka ton na po kumsom don cholo liam ve ta tun thleng hian tharau khovel ka ngai tua chang hian karil ruwa aron lang thina ama katina hi alare thei tak tak lawani kanin lei masak bera hian kumni vel kan cheng vea in kanom to na hi chuan thilpa ngai vak lo hi chu kan tong ve fo to thina atam ber chu hun rei lo te engemaw thom ronom ve zau thinang te an ni thina kan hlau chhun zom tur hi om zui em ngai lo ma se tuna karon soi tur hi chu adang lam tlat mai thung kan lei ma om to te an thi om kan rebok si lo nen amak ka ti khop maya kei ka unau nu le kanu hi thla le huai lampang hlau deuh mai kan nia he kanina hian le kha khong le kongka vuak rik vak thom hi zanreya hian kan hre thina tin zanreya hian in chunga chuan mi tuimo kalkual thom hi kan hre fo le ngal hlau chunga fiatum la hian tuma mu kan nei ngai box ri lo zan khat phei chu kamu mangne atakram po ka soi fia thiam lo bathroom a chuan tuin her hoa top le thu thinang mai hi ka hria tuimo mingrei anom nge ti fia tum chuan ka va tho chuaka thom chu a top le ta dai mai bathroom a ka va lu chuan engma danglam ka va mulowa kan room pan le mai ka tum lai chuan room pakhat ka panu toys kan da na chuan tuimo omang mai hian ka hrele ta hlau deuh chung chon kong khar chu ka honga chuta le naupang kumthum mi vel ngo deuh mai hian ka panu toys chu alo khal miel mai ni chu ka hlau lu tuk chu tre chul chung chuan kan room lama chuan katlan det le thuaya
ka pasal ka kai thowa ka Thiltawn te kan hril chuan ani la chuan I musual mai mai ani ang tin a soya alo oilo mel tuk chu ka ngei tak tak ani karai puar lai ni bok nen ka musual tura chuan min pu sak tlat mai ni chu hetiang thil a thlen hnuwa hian kan fanu chuan engemaw hriat a nei takin tiin a roomah chuan engemaw muan neim ti chu ka zawta ani chuan mipa naupang kumruk mi vel a roomah chuan a hmu thin thu le a mut tawh hnuah pawh a toys vel chu a khawih chen thun thu chu a soi tamai tin a mut hnuah chu mi omna thin le a toys khal thin thleng chuan min hril vek maya ka fanu thil soi zong zong chu kanu ka hril veka kanu chuan a mut hnuah roomah chuan vakal tu chu min ti ta ni zan lo nia a mut hnuah chuan ka fanu roomah chuan ka vakal ta nge ya mipa naupang in a khal thin a ti ngei mai chu room kila chu lo oma ama la chu lo na yang mai hian a lo mu kom ngal mai bok nen puan te ka sin thatira ka chhuah san le maya atu ka chuan enge mo nei lem ti te ka zot le a hmu le thu le chu naupang chuan a toys chu a khai sak le ngei thu chu a soi le ta ni chu mi pa naupang chu a beng cheng thei lutuk ti thleng chuan a soi ta vek maya zana roomah kan mu tir don te hian hre hmel deuh hian min en vong vong thina lo ane yang ti lam reng reng kan lo ngai tu ngai lova zana tlan kual chen thawm ka hriat le zana chuan ka pasal bula chuan kan fanu roomah khian thlaraw om ve ni ka tia thawm chu kan fanu roomah chuan a lut le ngei ti pawh kan hria ti chuan kan fanu roomah chuan kan chhowa engma danglama om lova tui em mai hian lo mu hila ka fanu mu hin lai bula chuan ke chu ka thu renga ka pasalero kan room lama chuan let le ngal mai thung minute nga vel ka thut hnuah chuan TV chu on tum thawm ni om tak ka hria kong ka honga ka vein chuan lim thla ringot mai lu chau mai lo lang vu mai chu ka ba hmuta ka hlau lutuk chu ka auring te sin pa ka nei hnuah tu khat chu adai par ka thlak sak lai hian ka fanu chu mi ron awin good morning haron tia akal le ngal mo ya niang chu ron lut lawa kal le mai chu ka enzuya ma se tuma ka pa muzui lawa ka fanu ni se kaliam na man om lo hrim hrim bok zan khat po ka pha padai par chu ka thlak sak lain kong kalam hoi chun ka thuwa ka pasal chu ka fanu rung lama ka fanu nen chun nom du na chuti lai chuan corridor a chuan mi an ron kal pheya kalo en renga alu lam chu no pangang chi ania ataksa ve thung chu fitruk lai sang tur chu ka han mutamai ni chu amak ka tilu tuk chuan hanum dan tur po ka thiam lowa ka khor dur dur maya ka ngoi reng ringot mai ni hetiang thila thlen hnu ke ni po indanga kanom to hnuah hian kanin chu hral kan tuma wangin ka thian nu chu min ti fai pui turin ka soma kong ka kharin pindan pakhat kan ti fai lai chuan in chunga chuan tlan kual ka bak thawm kan hria ruk ru ni tura nga in ka thian nu chu 911 a call ngala police an ron thlena anen diknial point engma hmu chu an nei box si lo kan thenom te point ka thian nu ne na kanom ba kha tuma ron lut an hmu lo thu chu an no soi ve bok dik tak chuan ke chuan a hmalama thilpa ngai lo tak tak kan lo hreto bok nen kan in chu kan hral to thei lo wang ti ka hlawa ka thian nu po kha dang du lo kania khoya ru ruma an ron kal po ka ring mi alo tak tak ani higher secondary school kan zawa college te kan hanzom tak nuwa hian school ka kallaya ka sikul lupui te hi kan college a hian tu ma lut venom lo nge han mu zui tur hi anom lo khop maya ma se school kan kallaya kumlak lo dewa cholta meria ro chu kan college bulvela hian ka mu zau zau thina tuemo nga nei hi angka ti ber maya achangin akal kwal chen lai tele kongsira alo ding lai te hi ka mule thina a thian te ngak ni mai tura ka ngaya bia katum ngai lowa tin skula kan kal ho lai po khan mel kanin hria ni moya kanin bengai em lo bok school kan kal laya ain thuam thin dan thopin t-shirt lian deuh jeans ke korle phei khok nen simple deuh mai hian ala in thuam reng thina mer hi ni tin chuan ka mu bik lem lowa ma se thu thin thong tak ka hriat ma jong kha chuan ka mu fo mai ni khat chu
ka school kalpui ṭhin me che pakhat nen kanin mulol maya ani chuan kan college chanchin tele kan school atanga kalve anumem ti temin zota ke chuan kan college a chuan lut ve anom chi lo nge tuma ka hmungai lo ma se kan ban hnuah hian kongdung vela hian kumlak lo dewa cholta meri kha ka hmu thina tin ka changa chuta ani chuan makti hmel deuh hian min ena meri ka hmu thini ti mi ati chuan o tin ka lo chang maya ani chuan meri te chu school ban hnu re lo te a khan damdoi hman suala wangin a thida I to lom ati tamai ni chu iti tak takem ka ti chuan ani chuan tak take tin min la chang ta deuh deuh ka hmu suala ni mai ngin ti te ka ngai tu let ve rum ma se voi khat chau chu hmuila ka hre thiama college kan kal hnu kum khat chung kha chuan tlai tin chu hmulo maila ka hmungun khop mai tin athi ti ka hriat hnuah hian ka hmungai tami lowa athi ti ka hriat ma zong khan miron tlo ve thin ti naim niang le kan no pan lai chuan kan aya u te hian thlan muala tharau sual taka om thole chu tharau sual chuan mithi an dam lai sual deuh te taksa chu an thi hnuah phor chuakin an ei thin thu te min hril thina khatiang wang khan thlan mual hi kan hlau thei em a ngai thatu te a po hian in u te mo midangin an soi thaina chawa thon thu soi tur tam tak nei inom ve ngei karingani keipo kalo thang liana khating ang khachu thon thu phua chop mai ni ti te ka hre chho ve zela thlara vero anom ngei karinga ma se mishing te ti hlau turing thi chuan he khowela hian anon let le hi karing chin ei ngai lowani ni khachu kan khobul mai a chuan ku tan mang do na chumi a chuan kalve tung ka thian pa nen kan chuaka nileng le zan rei tak thleng chuan chu khuwa chuan kanom ve a zanlaya chuan kan kholam pan chuan kan pahnih chau chuan kan hota kong tluan chuan nilenga kan hun man dan te chu kan soidun na sa khop maya he khuwa tanga kan khuwa lu dona hian thlan mual hlui man lai dewa an man to thin an man lai kan hriat ve man lo auma an soi sang na sa viau thina ni ma se ton nei tak takero hriat kan nei chuang lowa ma se chu thlan mual kan han thleng chu kan pahnih chuan kan ngoi dun chiang khop mai tuma ma chuan kan hlau thu kan soi lowa ma se kanom dan chuan kan hlau ti chu a hril via chiang viau ome thomom hlek chu kan ngai ven dun rangin kan phuna sa dun thei khop maya kan kal dun hlok hloka chuti lai chuan thom kan hra chiang ta khop mai le trap thom nge ania chu po note trap thom le ngal ke chuan ka hlau kher maya ka thian pa lam ka ba en chuan a mela chuan a hlau ve ni ti chu hai ru ala ni lowa trap thom la chu kan hmalama chuan a om reng maya kan hnai phei ta zela naupang mi pa nge mei che chu kan hrelowa kum khatemo kum ni vel tur chu ama chau chuna lo om reng maya alo trap vak mai ni chu kan kalna tura omani bok nen ama po mel ngam to lo chuan kan pahni chuan kan kal zela tlan chiat mai chu ka du rum to chu note omna chu kan kalpela kanomna tang chuan ala lang thei rengang ti a chon trap thom chu re ta mak mai le kan kal lai po chu ding chotin kan pahni chuan kan hoile ta no te reng kha kan va mu to lo wani chu kan hlau zual pui chu a re hlok thei kan pahni chuan kan tho huaya ka thian pa po chuan lo hlau ve hle ni nge yang chuta thlan mual khoi mulai tang chon room thom chu ron chuak le tamai ni chu chuta zet zong kal mai thei kan ni to lowa khuwa kan lu ma zong chu kan tlan ta char mai ni khoton tira chuan meilum ai pa ka deng an lo lameng hlawa an bul kan thlen chuan ang ma po ka soi thei lowa ka kho mu chu a thim muk maya ni khuwa ka khalo zui ta ni yang ka har le meu chuan ka pu te na ka lo om to ni ka thian pa chuan kan Thiltawn chu lo hril avek to lo ni min zo po chuan kan Thiltawn zong chu ka hril vai ta vek maya kha kan Thiltawn na po kumsari don chu alo ve le ta khami jana tang khan jana thlan mual hi ka kal le ngai tami alowa tin tharau sual hi an lo om nge ya ka ngai min mi mai bok Mizoram chunga thil mak thleng then khatte puchal liana rul mu mak kumsang ni February khan puchal liana chu iwa luya chakai khor turina kala
iwa lui hi leithum khuwa le sajepin kara omania akam tuak to ka phai ruang mun sang pui omna nia leithum kai tanga kilometer chan ve vela thlen chuan thomak deuh mai thlona thlok ri vutu tang hi hreta a thom hriatna lam chu an ena ma se engma hmulowa thomri la chu angai reng mai bok si thomri lo chuana chu omna tanga hlam sari vela nia omna tanga hlam somni vela chon rul mak deuh mai chu muta amita vaimo hati hi an zoka amit chu an nuai chata ma se amit vai chu lo ni ozong lo mai ama chuan mu thiang lo mu anga in nga ya atong trai ngal nge ni churul chu gas board tiat vela lian alu bonglu tiat vel atukhuma thikthedir nei le alu atanga fit ni vela fep ne nia ataksa chu amum pul maya amit chu asenin akwal wal pu mai boka lam somni vela thui chu ataksa muwa ma se ala mukim chuang lova herul mu hi sajebram chaklam mol hum lam panatlenga nia amutupa puchaliana hi parinom tak dot sei mai ngai lo ni nan soya arul mu hi a hlau ema wangin atlan honga engchena seinge hani ashman lova arindana chuan hlam som thuma tanga somni bor vela sei chu ani nge yaringani rul puilian man lai kan pi le pu tena arul puyanti rul chom khuate rul puilim khuate tin rul chom khuati te lo chuana rul pui hi aum tak renge thon thu mai ti hi chu tham fe ni ome mizoram thil thleng reng hi chumi chuna ti hian azu ziran le mai thina soipo hi anuam lo viuna angai nom ve tlat mai khothang thil mak ti bua man dewa ka chiar hi karonta lang ve lenge mamit bul luang pol rama khwan man deuh to khan aramwa kin maule thing tuai vel tluhen hunan muwa chumi nuwa chuan ramwak pakhat hian rul puilian tok mai alkata barel tia don la muwa silaina ka pa arul chung nge ka maya atleng bota ni atleng na nuwa chuan mau tuai te hi asop nel nul mai ni antia hetiang rul lian hi nam sang hian thon thua chon nei nuala science lamatang chon fin fialo ania amai ro chu mu nia in soi hi hria zau tur hi chu khovel mun sang a hian soi tur hi chu anom zawa kanrama ngei po oma ma se afin fiana thata kero om theilo bani e hetiang rul puilian hi brahmaputra len dolai khan athok tu te hanbo zau maya vai pui thiam an rona ani chuan kela taltira akwa chhunga akhatin chinai thun tira chumi chu an cha ta ni rul chona dola athita alu ringot po fit thum hol tlang vel hantia takan yangem le hetiang hilo omta se kanrama hian anom vengem hetaka soi luang pol raman mu anti hi khampang puk pakhata an mulea ain kwal rui maya an muna zon chu molin an ko tira zana an ven le chon lo eng phut mai ni hantia ni zong in tuitla zon pui kumsang khazakwa somsari pahni ogas ni som pariat zirtop ni akhan aral kap zawa lungleng khotlangwal chu tlongluya alen deng chu chesual pala tuya chu tlahlum ta ni arwang hi khotlang in an zonga ma se an muzo mai lowa ni som ni sunday a chuan an zong lea an be dong hle maya an zon be don chu abul thama chuan chopak painan chol khoma an chol lai chuan ra le lamatang chuan tlongzong an ti mai nu pa hian tui chu an ron hleu pheya ti chuan lilai lungpuya chuan lona hetiang zong hi tritak mai an nia mihring hi an hnai mai ngai lo lungpui chunga tang chuan lilai khoimolai chu an thlir wang thina waw kama chuan hleu phei lea ti chuan an ron hleu le thina an thlir na ngai bok chuan thlir le thina azong tum pui ho chuan engti zia chu tia ron ti nge moni an tia angai na chuan hrelo khop mai chu tianga voi thum vel an ron ti hnuwa chuan an ron thlir na lai chu an han dap china ruang chu an hmuta ni sake in mihring a hruai tunhma deuh kha chuan mizoram hi chi le chi te khuwa te in run thin nam kan nia aral muang lo thei em ani kha hoi khat chu lunglei bul aral wong khuwa mi pi huali
fa thariat mi pom lai nei chu poira lin dai bula thing phur chon man hlo maya an ram treu lui ra la an hruai ta dai maya an khuan thlen pui hnuah chuan se chhuna chhun hluma alu ayan tuma zuan bil sau sau maya ama chu atlan chu ahlawin an veng reng bok than tumani ti riat chuan arong taka thi ai chuan atia ama chu chemte in in vita ain vitlum zo ta si lova an riat a hlau si puanina thokru theyang berin an liam chu tuam bowa zan kha chu aveng tu te mutui lai takin pona wa chuak china khuwa chu lo re thap maya ti chuan in chunga thom dim takina lut leya puan pakhata la dai pon lam nia hriat lam pan chuan tlan tanal maya kongsi ra chuan khuwa ngak wara khuwa war ve le a chuan mizoram nia hriat lam pan chuan tlan chhia thui tak akal hnuah chuan a ren lo drama in hno pona tur dang om ta lo chu na nem te chu chaw ring ta vel mai maya akal zel na konga chuan tu khat chu ke pui lian de umai hi ma chuan ron chuak hlol maya ke pui chuan a thiro vo maya akala haron let le thina ati ta ka chuan pihlui chuan min zui ro ati ani ange hatia azui ve ta tuk mai ni sakai chuan kong chu lo hrengang maya ama chuan akal zela zan lo ni ro chuan akal bo san le dai thina jing khoron war chuan aron lang ve le mai zela anin zui ni tin tamai ni ni khat chu treo lui chon thleng ta hlol maya tui chu alo lian hle maya ke pui nen chuan hau kama chuan ding dun taran mai nakina chuan tui lian chuan thing tu luang lian deuh mai hi ron len thladoi doi maya mak deuh mai in pihlui te zon ron thlen chuan hau kama chuan thingbul lam chu lunga tang ta chut maya thingluang chu a in her muai moya a ler lam chu hau kam le lama chuan in khangkai ta chu ve le chuan sakai chu thingluang a chuan a zuang kaya ameya hem vuta pihlui chu lon kai vea sakai me a chana buana sakai chuan awaw kam le lam mizoram lam china chuan hruai kai ta dai mai ni a hruai kai zo chuan sakai chuan a en hung maya thingluang chu zo let le ta awaw kam le lama thlen chuna ron thlir le a ti chuan aron kalna lam ngo a chuna lu bo san le ta ni thingluang po chu tui chuna len bo zui ngal ta dai maya pi huali chu him takin mizoram chung chu sakai chuna hruai thleng ta ti na ni chu an kai na lai hi leisen kai vel khi ni mela akal zela khuang leng khwa lu tin mi na thlenga chopa ngai te e vele ta khuang leng atang chon ral hong chu dam takin a thleng le ta ni a hnu an khuwa poyui kai le sumdong thlenin hrelo an ron om point alo mi khwal du lo reng an ti thin hemi saitu hi major tlang loma ese retired zema bo kaminia pi huali hi anu ni ania pi huali hian fapalian ponga neya ani chuan fapa zaboya nei lea zaboya hian fa deng bani leit le chalbuanga neya tuna na thiala an la om an tiani